Zopui misang PASALTHA CHAWNGVUNGA le DARNEIHPUII CHHENTNI na Bung sari na Ziaktu Ruata Bawihtlung Soilung tlangwal rual te po in silai puak thoman shiat rual chuan an PASALTHA ral sa ta hawin an siam chikim nen an ron thok chuak ve ngal hloma khodai mai ani boka rei kalpo angai lo reng ani ahuk puin an PASALTHA le an lalfapa than ngura kyang an han thlen ve mek chuan an PASALTHA tuai tir mingcher chak zet than ki ma chu alo ding reng to mai tuman a mei sa thla ka chuan an khal zo talovani ti chuan sapui ngal lian tak mai chu an han bel chianga a ngho that zia le alen zia chu anin soi chhok chen mai wal upa te le PASALTHA te chuan rorel ngal zungin sapui zon na tur hlang chu an siam ngal thuaya ruwa sur le chhum jing chuk nen leipu atinem thaviau mai ti chuan sapui hlang tur chu ho hul pa in an siam suawa hlang chunga chuan an lalfapa chu zon tel bokin kholam chu an pan ta thuaya ni thasik po pangzara an fule to hle a boruak po atheng thonwamin khwa po aro le chanta zopui khwa te po in kompuiling leta an thora seng turin ramlama an lut le to hloma an bu min te po achatlang bok nen an hlimtlang hle ani tin heba ka an hun kalta an ngai twa phei chuan tuna an hun ton me khi tong phalo tura anin ngai kha ani a mase an PASALTHA te le mi hwai sen te in pek na awangin thamwang takin an khosale theita chuan an hlimna akizwal tareng ani darpui po in chawngvunga ne na an thutiam dun te chu ngai twa rau ravin a hun kalta khan adam kho chwa zo lo te uzia te a PASALTHA wanga tun hun thleng ani ti te angai twa kai zela a PASALTHA hwai sen chawngvunga chu angai zwal tira achanga be vong mai chu achak zwal hle a an hun tiam po thleng thuai se ati to hle ani chawngvunga te po an lu atangin zan khat an mangliam vele ta an bula acha phian mai bok nen an kum khat ei tur zong an thar ngei chuan an inring ve hle a khowa ruala thok tanin tlai thim don thleng chuan an thok mai thin ani par thani po in a u naute shat lau taksi in lalfapa than ngura chu angai ve hle a mase an shat thiam a hlau em thunga bu seng olen an man vele anin ton vele mai po aring vele to ani chawngvunga po maba ko tak nei ani awangin atong tamlo hle a bu seng zo vele lalnu man tuak pa fomin apa te kholam choilunga kal atum don ani tin lalnu dil turin sial bwal lama lamkal tir angai don bok nen anni mei thai mai tan chuan a hu phur ru vele a chu mai ba ka aril rukam em tu pakhat chu lungtian PASALTHA zam vela fapa tlo chwa chu ani tin PASALTHA zam vela hova an lo re lok diam to ngose ya ka a zam velan a fapa chu a hapui tal lo pe ve ngei tura angin na te chu a sha a hapui chau pek mai chu atum hmel kher lo tin zam vela chhungkwa te atlo chwa a thutiam a hlen ma chu lalnu darpui nei po lo remse nei ri lo mai chu atum ta hial jok china ma chhoplim omle hu phur om rozet chungai to in aril ru po abwai ve map thin hle ani zanlama chuan zopui khwa te zawpui chu zanlalnu chuan aron en porui maya pol buk shanga chuan meya de chia boka chumi kara tlangwal then khat nularim tur te po mei cher nen an zai kal lua boka an ral ngodur khup kara sakhi huk pap te ka cha sham lau te nen chuan a in choi ngoi mai chuti lain chawngvunga te buka khuma po lo leng chhovin anin kom mala hose ya pelan chak to thu te chu an soidun sapa par thani le zami ti ero buk twala thla eng rui chulomin an nui le rai thin boka khuma chuan takana naklai lama chuan sakhira tlan san tur kan zong do nem nyang toya po khan inena a soingam chia lona in
ron zui ve cheu in rem ti chuan zui ve cheu ka cha khop mai ati takasin anti a chawngvunga po in keini akara min zui chak ve te lul te chu lo zai ro khai nak tlai lama chuan kan in zui ho ngei don nia alo ti ve thuaya ti chuan toya chanchin ti le darpui chanchin te chu soi chho zelin an han nui dun le hak thin boka ti chuan chu zan chu an tum toi ve ta ani darpui po kho chung re rui mai chuan akhwa ati har zual hne a amwal kil te le upalam deuh te nen chuan an inkom ni tin zan tin mai thin ani chun pachanga muvan lai kokolek lau te le veng kem lama pitar lam deuh ten la an heri ro thin te chuan akhwa ati har tak zet mai thina ma se hun har sa tak kalpela hun hlim om an man chho tak zela chuan alunga oi em loi si ani seipui khwa te po a upa te zinga lavalai ber zinga le tlangwal chen khatte chu vatlo tir aril ruk dewa wangin bu seng zo ve le apasal tha te nen ro rel chu tha ati a chotnulam ni po anem deuh ta a chuti lain chawngvunga te thlam lampan chuan khumale toya te po anon in zui phei nak naka ti chuan chawngvunga po in siam ve thuain a in pe ve ta thuai boka khomwang talem lavin sakhira tlan chan tumin ankal tanga lani anlo atang chuan ram lama ankal zela ti chuan sakhira tlan chi te po an muchan ta mualdung thella ya chuan toitora chu alo tlaphunga sakhila chuan alo tlan phian le ngala anwaya han chan ngot chi la ni heklo khuma chuan ngam tlaka toya chu achan tir ta a chan po achan chhuange yarin wangani mualdung chu an chan dun chuan zo chhole in toito dang an mule a khuma poina chan pa chu thuttir zok tum viang ma se atang theilo zok atang le ta khuma chuan ani le itlom ngai zar te po ka zo ve mial ma na ti supin abula thing ona chuan alon ta a chawngvunga ero in mualdung chu kalkan le in apia tlang lian vak lo zal nuam chhaurai mai chu azo chho thau thawa chulaya chuan sakhi nu thar tak tak po alo tam nangyang mai an ra tlan chan tur zon nan khwa atlai mai dona asia tawang chuan chulai ram thel mu zaw theina tur chu zongin abula thingse kak nuam taka chuan alon ve taringot mai ani khwa po ala eng via veti a chuan toya chan na lam ni om taka chuan silaya puak ta dama chawngvunga po in toya chuan a kap ta angai ve mia mai chutia mun tina mel kwa lai chuan apia ram lama tangin sakhi chal chu aron pen phei ta thau maya kanan ala hlat dewa wangin angak renga sakhi la chuan silai ri kha ashe ve nge ni aron film khur em to mai muang chang aron kal chatin adinga an hoi kwa le wang chin boka ni po aliam lo chau to khothlang tlang dung phe na liam chu a she hle nge ni an mu thei chun tlang sang deuh te chu alaron en sen phut thawa chuti lai khuma chan na lama silai apuak vele ta thruai mai le chu thom chu chawngvunga chan chhuwa mek po chuan a she chiang ve hle ni turani phuzokin anung lama chuan azwang pheile ta zaka mase ading le a thom dang lam sha tum chuan angai thale wangwanga eng thom ma asha zui ta lo nge ni muang changin aron pheile chanta chawngvunga po in asilai ko mor chu sakhilam chu atin ran to a mase adu ang chuan ala hnai tok lo deuh bok nen a cheng pu ala kawri lawani sakhi po chumuang changa ron kal zelin a fim khur to bok nen a thom po valei sut tluk vel chau chuni in analo khop mai tlema alo hnai le deuh hun a chan reng lai chuan sakhi chu tlang chhip lam hoin a koi ta thlat maya chawngvunga po in a hnuai lama aron chhuak don lo ti chu a she chianga asilai chuan an tin zui ngal boka chutia hankal liam tir ngot aya ti in uluk tak chuan an tin zata asilai chu a met puak ve ta thruai mai voitam a chengrang chu alo kap to boka akut pu angil to hle aniang kana tok aya hladai turami a sakhi ka po chu abok ngal roka atluk na muna chuan a ke chu aleng ngal zoya a fu chiang mel hle mai chawngvunga chuan asaka chu ava en thwaya len po alo lian phian le ngala
tichuan khuala atlai phian to bok nen a sakhi chal ka chu aknalin a Chhangte lam chu apan vele ta thuaya khuma bul a han thlen chuan khwa po alo thim deuh rui to a khuma po in sakhi puina ran tur vel hi alo tluk ve zan chu alo ni nui varvar pa hian iril ru that wangin i ka nge kalo ringlok sa reng ani upa ten mingil hi chu chongtin leri po in adu sak ngai an ti kha kan hlotlin po a thwa thum nge in ka ring tlat mai toya silai ri po a that kher kha alo ti wata ti chuan an saka ve ve te chu aksen thangin toya chan na lampan chuan anin zui thale ta thuaya toya an zuk po chu ani po a chan na kung bula chuan lo thu in sakhi pachal lian deuh mai aka ve thu le atluk ngal mai lawa wangin a zui le thu te ala in sa seng theya wangin a thlang lama thom po ala thu te chu a soi ve nya boka chongvunga le khuma po in an she thiam hle mai aka mun le aka na velte an han bel chian chuan athi sen lo per pheng phung dana ana viau chuan an ring boka ani toya la sakap tamlo ala ni ve bok nen akap thlungal mai lo po chu an she thiam em boka khwa thimchha tak tak ma in an saka te chu ngatin chongvunga le khuma chuan toya saka chu an zon pui le ta thuaya an rin ange in an thlang loka chuan alo bok le nge ya tlan po atlan chak thei to lo toya la rol thar deuh alani bok nen asilai nen chuan a zui ngal purpura chongvunga le khuma ero in an lo tlan khal thuaya ti chuan toya chuan aron thazela khuma chuan alo khong thluta asaka nge mai toyan an manta chu alom kherasin an pasal thate pahni wang liao ani thule alom thu chu asoi ve mol mai ani chongvunga le khuma po in an lompui ve tak zeta toya hian sa chu ka ve zau thin ma se satakhi alakap tamlo em bukani an hlotlin na athwa thum ta boka an hlim tlang nge mai ti chuan an saka cheu chu akin an kal ta thwaya toya po asakhi chal ka lian tak mai chu aknolin atong deuh reng to mai ani buk an thlenga alo mumasa apiang te mai chu an ringal le lu mai an pasal thaten sakhi pathum ngot mai an hon hi makti lo rual po ani heklo tin hetianga sakhi pathum ngot mai an ka dana an ramwal chunga sa an la tam thokhat ti asyata chuti rualin an pasal thati ero tluk rual chu an ni chuang bik hau lawang ti chuan atham lai li ber khuma te thlama chuan in ngatin an ri te le an chen rual thate an pun khom boka sakhi chu an chan talai lai hloma pasal thazia dik tak pu an ni bok nen an thil phal em mai le ngala apetu tan po pek le chak tak an ni nge mai an sa chan pa chuan toya pu akhireng maya satak kap khat ve tak alani awangani sakhi sa po chu an ri ti ho po an e khop cheu turin an sem ve ta veka tu mai po chuan an pasal thate chu an fak ol lawani chun lama po bu sengin an Bawihtlung hlom thin hle a thlasik ni sala asarum rut mai bok nen ro mei zam chuai te le vamur leng no te chun laya lo mong le lo lulama te mun tin maya faswara bu chil te an han fang rong o lau te nen chuan chulai zo bom rama cheng mek te chu an in me em vek mai ani ni engi mo chen chutia chumlo chat lawa bu an seng ta ka chuan thokrual deuh te le tle malo nei zim deuh te chuan an zo chan ta hloma ma se in lama han in hosan mai an tum big lo seng tur langa deuh te le tle ma thok tu thahnem lo jok deuh te chu puin an la riak chun zom ve ta zela tin zo pui khwa a hian pasal tha an tam bok nen tlai tin sakap an omi moti tur hialani kan pi le pu te huna hian zemoi tak atam thin hle a chungzinga chuan tlom ngai na le pachhia jok te anin pui thin na hian lalbeng meu thlengin choimoi na no pui an dom pha hial thin reng ani chutiang ang taka tlom ngai le pachhia le mei thai te dom kang tu sa le ral ma azam ngai lo nun ngi le zaidam te chu pasal tha anti china a hun laya po hian sakap the pasal tha hi chu tam tak om chin ma se hetianga pasal tha je dik tak pu hi khokhata po hian an tam ngai lo reng ani
ma se chawngvunga le khu mate ero hi chu heng pasal thazia dik tak pu hi an ni a zopui khomi te tan po a sel le soina tu reng reng omlo khop hial an ni tlat zopui khwa te po in an bu an seng zo ve ta zo nun zemoi an nuna apar vul chiang hle a pachhia te le mei thai te le pui ngai te anin pui liam liam thina wangin an zo rual ta reng ani hun aliama ni aliama pola lo tla chanta zolbuk lama po pasal tha te chuan salian thampe la ram chhuat chu an rel le lai chan to a chung zinga soihlo ber mai chu lungtian ramwal chunga sai pachal lian le ngau sei em mai ngau sei a chu ani chawngvunga le khu mate po in an pasal tha zam vela nu pui fanau te tlo na hun rem chang ani dona wangin an chak zwal ve hle ani tlai khat chu pol del ro atla char renga zopui mi te chuan zanri an kil lai tak vela ni ome kho chunga changa sha thei maya chuan sial aron on ta roi mai chu thom sha tlangwal te le pawalai deuh te chuan an siam nei ang chu in an tlan ngal thuaya sakein selo hong tur te hi ase nge ya an ngai ani a hmunan va thlen chuan an pasal tha chawngvunga chu silai nen alo om to tlat mai serwang chu sakei chuan thui vak lo alo hnuk son na in awa chu sakman ta chu ani a khwa athim don ruaya wang te chuan wal upa chinga chuan engpo ni se ani turang ani zo to a asa se berla kan chu sak theya lom hei tin khwa la athim ani ruai to mai bok nen serwang hi hon jok phot mayang u anti a ti chuan sela aki le abeng in chen vel tur om chu tlangwal rual te chuan an zon hong ta a anrin lo tak maya sapuin aron ti boy vele ta chuan ati phok lek angreng hle ani heng hun lai hi chuan ral hlawin an nun achiru ema ral no reng renga hun an man kara la sapui wangin an nun aral chile chin heng wang te hian pasal tha te hi an hlu zwal em china an kho in nga na an ni tak mewani zan lama chuan zolbuka pasal tha te le tlangwal rual te chuan rowan re laya sapui chu aron huang tau zwal ze langti an hlawani chu wangin arang thei angbera sapui no chu an rel thuta a lalnu le mualkil te po an thu shil turin wal upa chinga po achhuak zui ve ngal boka tlangwal rual te ro rel chu lalnu le mualkil te po in an lo pom ve ngal mia boka ti chuan atuka sapui no chu an ti thuta a tlang au pa po in an thu rel puangin veng tin chu afang ngal zak boka atuka chuan khwa po azia omle ta hle a sapui no turin apuya pang achia palapin an thok chuak don ta ri thei chitin kengin dar khwang le dar bute dar mangte nen an ri bunga an ramwal chunga ta sapui chu hno bo an tum don ani heng hun lai hian sapui hno hi an nei fo thin renga ti chuan wal upa te le mualkil te pasal tha te le kumlama upadeu te chuan ma chu an hruaya sapui hnu chu chui zelin atom na tur om ang leipui chul pik chu an thleng ta chulaya chuan atom nge in an ring boka an hnung dewa mi pui lam te po an ron ri bung boka sapui chu an hnot chanta sapui chu an rin ange in chulaya chuan alo tom tange ya thingte kit huawin an au chel chul boka sapui po thang lampanin ron chuak ta chu sapui la chuan no pahnih lai alo hruaya kalpo an kal chak hlei theilo chu alo ni mi puin an hnunga an zui zela upalam deuh te le pasal tha te chuan chu sapui kaldan chu danglam ria win an shele ngala mi pui lampon an ron hnai chil ta viau mai pasal tha te po in hnai lutuk lo turin an lo ti takna a ma se a huk pui chu an khaplei thei tlat to lo chu ta sakei no te pakhat chu atang deuh cha ta asham ta rai mai apui chuan kalsan mai talovin ron let le a an mani tu te chu huk rum pa in aron bo le ta thut mai le mi pui mang angla chu an che chel chu la tlan chiat an tum chu an plutarem rum mai chu ti line silai puak thwaya sapui chuan ama shwai te zinga mi kum upalam deuh chu aron zwan tamaya masi awan ne siamin silai aron puak le thwaya
CHAWNGVUNGA ngen mu chuan sapui dara aden fu se awangin puzaka mapo chu a himpha ta hlavani sapui po in midang te chu ron bo zui talem lovin an naute te chu an thlang lama achuk thlak pui le ta a CHAWNGVUNGA te khuma te pasal tha ho te thin chu arim laklo to tlat mai zui le chu an ti ta a mase aminol puite ero in ron zui ve to lo tur chuan an ti ta thunga an silai te an so that le nu chuan wal upa chinga hovin tlangwal rual te le pasal tha te chuan an chui thale chanta sapui po chu an ka fu nge yani ti chiang turin alo thi le zel zul chin boka film khur po angai veu nge yang le mi puite po in an pasal tharwal te chu hosan tamai lo chuan an omna tlang chi patangin an hnuai ram lam chu an thlir ta thupa nakin de wa chuan CHAWNGVUNGA te po in sapui kal tha hlei thei to lo te chu an zuk nang le tange ya tlemin an han hwal le te a chuta silaya puak le ta thuai mai sapui po huk dum tumin azwang kwal ngal zok boka chutia azwan kwal zor pa chuan aron bo phei ve le ta anzinga tlangwal pakhat chu abo thlunga la mase pasal tharwal te chuan an han chan ngal wata sapui po in rei ase man ta bik lo ti chuan sapui nu fa ho chu anin sa sing le ta dia la anzinga mi aron zwan thluk shanga chu sapui chuan a thuak nam sok khopin alo se man ta tho chu alo ni a ka po chhon lovin alo thireng to chu alo ni chu thil chuan CHAWNGVUNGA ngeng a chhun ta zak mai le engma po asoi hlei thei to lo wal upa chinga chuan an chhak lama mi pui om ho te chu chin shil turin tlangwal pakhat chu atir ta thuaya chuti lain CHAWNGVUNGA ero inthiam lo ru tak chung chuan asilai aso sawa sapui liam na lama chuan aliam zui ve le ta tlangwal te le khu mate ho po in an ron thlop ve ngal zat boka chu sapui chu ti hlum ve nge chu an tum hle ani sapui chu hliam tuar ani mai ba ka note pahnih lai chuai ani boka kalpo akal chak thei hau lo CHAWNGVUNGA te ho po in rei lawa an zuk mule ta renga mi pui te po in an omna hnuaya silai puak chuai te le sapui huk dum te chu an che chiang hle a anin hliam pal chu an hlavin an ngai po a tha hlei thei meu lo chu ani thin phu depin an ngai thla thap hlom mai CHAWNGVUNGA chuan a thian te ho chu a hnung lama tanga zui tur le a hmalama lo tlan khal tur te chu a ruwa man zunga ama ngei po in a hmalama a tlan khal ta thuai boka hnung lama mi ten thom an ron chan le ta a sapui po a hmalama a thei ang tokin akal le zula chuti lain hmalama tang chuan silaya puak thuaya sapui po a huk tuar mai midang te po in an ron ka vele thuaya ma se chu sapui chuan nuk pali lai anei bik nge ni ala tludu ta chuang hau lo pasal tha CHAWNGVUNGA ngai dana ni ta lo in silai kha han met puak to su kalu done ti pa in a chem chu aphora sapui chu alu khung ta a chem chuan a sa chora sapui po a huk dum mai tlangwal dang te po an lo hwai sen ve ni turani an pasal tha chu an ron thlop ve thuai boka a thenin sapui note pahnih chu an lo man to boka sapui lian le shol tak mai po chu an sa zota an tam hne to bok nen a beile thei to lawani CHAWNGVUNGA le tlangwal rual te po in an pia loka sapui ko kai le tumwak fuat chu an thlir thapa CHAWNGVUNGA chuan khoinge khotlengin kan chai ti angche ti pa in ameya an phi waka sapui po chu a phi thale tanol mai huk tuarin atal waka ma se pasal thawai sen chu a hria nge ni a beilet ngam ta hau lo CHAWNGVUNGAn a thla hnu chuan tlangwal dang te chuan chai ve an han tum le a ma se sapui chuan alo ngura an tol let le huk thina CHAWNGVUNGAn an hnai ve le dewero in sapui chu uidoi zok ang main a khup le zul thin chuti lain walu pal chinga le upadeu te po an ron thleng ve ta a upa zok te le wal upa te chuan khai tlangwal hwai sen te u sapui an chai nom na ngai lave an ron ti ta ka chuan an ka phlum ta a tina naute te po
hon an tumte lul nen wal upa te le upa ten thil thiang lavani an ti awang chuan an vorhlum ta ve boka ti chuan hranga ruang le sapui ruang te chu zonin kholama an in chom hota ani bung sari na atop ta e